kan uivul mak thla mu thei ziak tu ramte a khol hring sang ni paruk kum khan kan in chung tlangwal chu an hna thona motorin su in a boral hlau maya a thi hun hi tlailam dar li vel ni in zana chuan tlaiwar pui ani a atu ka kan vui liam ta ani anu le pa hi antar ve to khop maya apa chu kum somriat pakhat ni in anu ero chu somsari palivel ni in ka ria tuna boral ta u chi a hi nupui fanau nei to ni in an in puya hian an la cheng ho veka kan in lua nei tu te ni in chung ko khat ang maya in po kan ni tlangwal boral ta hi ming puya ani a kan ina te hian a hun ola chuan aron chuk ve de ureng thin heti lai hian ui pa lian ang reng de mai kan vula a fingin en kol anuam hle a then om no pang ho te po in an lom hle thin ani ming puya po hi ran ngai na chi ani awangin kan ui pa chu in fiam pui turin aron kai chuak de ureng thina kan ui po hian angai na in alo lom na sa ve hle thin ani a thi zan po hian kan ui to ma chu thuthleng hnuaya a bok zoi renga a mit tuite po atla ve hial theinia mole jingkara mi tlem deuh lain a ruang chu kan han en puya a ruang bula a om lai chuan a chik ngar ngara rei po a om du lo rei lo te a pon lama a chuaka ina chuk thlale in thuthleng hnuaya bok chuan a bok lut le a choi chung le zun rama thiar chung bak a chuak du lo zana lo ni a kho har in te an ban hnu chuan rei vak lo ka thu khomuang ve a dar ko le achan ve ve la ho thla in kan muzui ta ngal mai ani kan nu le kan nau te po an lo mu to a kawa mut ve chuan kan nu chuan ente kan bathroom kongka so ama ina in hong char charania boite ya tho kan lausia kawa en theisi lova tomaso chai tu om ang mai hian azuang tuk tuk reng bok alo ti a awamak ve kawa en chinange ti in ka thole ngal bathroom chu kawa ena alo in hong hiawa toma po chu thuthleng hnuaya ala bok reng tho khuma chuan wa mule in kan nu hne na engma umlo a chelak lo ve mai mai aniang ka ti a kamu thavele ta ngalani kamu hi lai chu kan nu chuan min ron ngok khara phun sar sarin toma sova en chiang te ati a thom kan ngai thlak chian chuan a thori hlap hlapa zuang ni om tak hian ari le trak trak thin thom dim taka thovin pindan kong ka ong lai tang chuan ka bi thlata a in fiam pui nei ni om tak hian a ke malam chu a phar chuaka boruak chu a hai maya chu baka sang deuh tak enin mihring mu ang mai hian a thleton thina ka ngai tu in ming puyan a chai dan nen a in ang chi ati ka hre chuak makti takin ka thli renga kan sitting room a chuan a kuala chutia ka thli reng lai chuan bathroom lampanin toma chu akala bathroom a thlen ma chuan kongkhar chu a in hong riai kongkhar bula chuan toma po chu a thu tung ta at mai rei vak lo hnuwa chaukalama a chowa chu ka mu phachi alo chaukalama chuan a han zuang ri trak traka enge ati hriat ka du awangin kongka chu hongin ka chuak zui ta ani chutia ka chua vele chuan pon lama kan hnom bom da na lai kongka pui sir chu ari rok roka toma po mei khup zulin thuthleng hnuaya alut le ngal kongka chu hongin pon lam chu ka va en dik vela ma se thil dang lam po mu tur om chuang lo zo te in hnom an hai ni tura ka ngai dewa toman boruwa ka chai vel da ne ro kha chu makka ti khop mai in chung te chu kan hoi kual vela thil dang lam enge mo nok deuh nuayemo thla chet na hnu ang chi deuh han mu ka tum deuh na a engma thil fel lo om ka mulo toma bo na bula chuan zukun niamin ka zuk chul thuaka thatak chuan a bok ve mai bok room lama lu sanin ka mut san le ta kan nu chuan thodep depin min lo ngai chang reng chu ni in enge alo ti vata ka thilwa mu te ka soivek chuan a hlaudo na ka hriat awangin rannunga chai mai mole pon lama zo te an ombok ka ti a chu zong chu mo ati hliai nima ye ka ti chuan awa hole si e mingpuya thla ka mu iti do ne moka tia ka lo hlau man em a ati a thla mai te chu mu po ni ila hlau chi po ani lo engtin ma an ti lo to pangche han hau vin thrak maila min vin ang deuh khan kan ti chuan a ho deuh lek leka
oi om lo lutuk ati muk mai mu hi lang jing tho ma kan ngai don in chung te khi ei rong bol vel kan pui lo chuan an chung te ron kalan om ve nual box a kan in lama riak tura ron hruai thlak katuma ma se khitaria khom an du deuh tlata katia in be chhun som to lovin muthil tumin kamai mi ching zui ngal ka van nei ka ti don nge muthil hi kan sam khopa zan kan han mu te hi muthil tum de wa kamai mi chin chuan kamu hil ngal thei deuh zel mai chutia kamai mi ching po chu kamu hil ngal ani ang kan nu in min ron kai tho le chuan ka har le hlola ramte varanda a son mi an tong char chara tu te nge va en chin te thil ruk tum te hi an lo nia nge atia an ni lowang in chunga riak te jinga mu thei vak lo an om te po ani mai theyasin in riak te po an nei ve nual kha katia kamu tuilai min kai tho ani bok nen ka chuak pe ta lo kamu hil zui le ngal maya thil in vori thuai ka hriat chuan min ti har le hlol mai toma chu abau ngal vak vaka zandanga chuan mu to hnuwa abau ngai mi lo lawa nei nge thil dang mu anei jok o ti in ka tho chuak le ngal vat kan nu po in ka hnunga min ron zui ve bok bathroom kong kalam hoi chuan alo bau vak vaka kawa en chuan khoi tu om ti hriat tak hian alo in soi char char toite ya in khara a in hong le a chu tiang char char chuan alo om toma chuan min mu vele mei khup zal zalin ka kapkar lama pana lawa neya a om thin dan ani ato ke tom du tok ro engei muwa ka ti chuan ameng kual ve hruk hruka atopa bathroom kong kalam bok chu a hoile thin chutia toma kan khap dai deuh ta ka chuan bathroom kong ka in soi po kha zoi zoin are zui ve tamai bok kan nu chuan thlarawa mu ani chiang mai a ma in khatiang in a hlawngai lo hrim hrim mingpuya thla a omaniang atia engtin ma ka chang lem lo keipo karin dan deuh chu ani ma se ka soi ve chiam chuan a hlau le don ti ka hresa maya chu wangin ka soi pui du lem lo thuthleng se ya chuan toma chul pa chuan kan thu a min si che tin kan nu po aron thu ve ngal chuti lai chuan toma chu a che thu ta kan room lama atlan lu ta bedroom kong khar kha kan nu kha na ron khar lo wangin ol sam takin atlan lu theiani alu rual deuh tho chuan kan nau te chu aron trap vak vak maya toma chuan nau te trap thoma hriat rual chuan aba ngal vak vak mai kan lut ve ngal thuaya kan nau te hi kum ni chu ani ve to a tra chuak tak hian alo trap na sa hle toma chu ka khap dai ve le thei maya nau te kha ui kha na wati har nge nau te ti buai tu oma a hriata wangin toma kha atlan lut ti chu zo na om thei ani khati taka man mo atlan lut thut mai kha kan hriat ve lo thoma hria chu ani nge yang kan nu chuan nau te chu mut puin a thlema ke in toma chu sitting room lama ka hruai phei ve thung thuthleng nuaya ka bo tir le nu chuan room lam ka pan phei ve le ngala kan han mu le po chu muthila har hle zan rei lama chuan chauka lama toma zuang ri tak trak thom ka hrele a voi khat phei chu gas do kana kan plate da ho chu a chim thlarum rum maya kawa tho chuan mei khup zal zalin thuthleng nuaya alut ngal wat a in thiam lo ve dewani ka ring hetiang hian zandanga a ngai lo anu na tha in kan buai pha ngai lem lova in thiara du chuan chik vak vak chungin bedroom bang aron hai ri a kongka hon sakin kan in thiar tir mai thina tuna a ang hian zandanga a ngai mi lo plate vel te karem that le nu chuan ruma bok lut le in kamu vele ngala zan lai pel nu khowar don thleng po in a kha tokin toma chuan thoma nei renga ma se ka tho pe vek talo zandanga anun phung a hlo vek maya zantir lam deuh khan bathroom kong ka in soi te nen ama chhai tu om ni om tak te khan ka mu boka mingpuya thla in aron tlo ani kan ring taber atuk zana po chuan engma buaina kan nei zui ta chuang lova toma po chu zandanga anung chang that ang thovin a om zui vele tamai bokani chans neina a thla tluang te a kol ni sang ni som pani kum khan bial nu mel thadeu mai ka nei ve a December ni som ni pali Christmas urlok zana arte kan kang ve nge ya
kan chance tha nei chu bo pel kan tumbik lo ar kan ma deuh chuan hmun fian rial kan pan ve ta nge ya kan khodai deuh maya chuan in ruak pakhata oma chu in nge ya chuan ani chance kan va nei ve tak ni a chunga kan han lut chu tlang sam le japan lo alo zam nuai mai kabial lu chu ko in ka du zia le mel thra ka ti zia te chu ka hril ve sap sapa dar som le achan ve vel ani to a khodai deuh ani bok nen thoma re thap mai hun nuam le du om takani chutia khun khan taka kan ti ti a mel tha zia le adu om zia ngot se brotuya sahel pe ngei tuma ka chimbu doi lai chuan kan omna in chung chu aron ri dot maya chumi hnu lok chuan in chunga kalan om ti hriat takin ari ta ruap mai kan romantic to te reng nen ka ui hle le ngal ka bial nu hlaulu tuk chu a hoi phok hru a chu tluang te enge ati loi rut ngal mai min en thak tum hovin min fia mai ani chu katia ani lovang in chunga thom nei lovin an lon ngot theilo ati chuan karil ru in ani mangte take a katia pona tangin ka han enange kati la in ka hlau ka local ve don ati tlat boxi ti chuan kan pahni chuan chuakin in chung chu kan han en dika kan chua ma chi a chuan ari le ropa pona tanga kan han en chuan engma kan mulo a che vel hi a fai deu wangin in chu kan kal hual papa torch light pa ngai chu kan keng lo na in lighter monga light om chi chu kan neya chu baka ka phone man lai kha heti lai hian a chi pa light om chi kha ani tha chu eng uau lo ma se in chung chu a mu thei ruai tho in chunga chuan engma kan mulova kan kal chuak don chi ati in kan omna in kot zon lama chuan kabial nu chuan mi pakhat lo thu hi awa mu a tluangte ente so ta so mi pakhat a thu renga nia ti in min ko mu chu kawa en ve a hnung jang kan mu theya alu kan mu mi alo alandana chuan putar jang kul deuh hi a ang ka tiber avom na tur lung kamel ruaya lung chang tha deuh mai kutum ti advel ka mu a kalakang chu kabial nu chuan voma phalta lo mihringa ni takin anna palang atia chutia min dan chung chu a reilo te lul nen kan mi mu pa chu alu om lo man nia mole a om na kot zol chu zau ve takani a mihring pa ngai ni in biru turin tlan cheta se khoilama po chuan tlan se kan mu man ngei turani ma se abo man tlat chumi hnu loka kan omna in bang hnung lam chu aron ripop maya vuak ri nge lunga vom po ka hre thiam lo lunga vom ni ta se mi tam takin an vom angai ka ring chol mi lovin a ripop pop ringa kabial nu hlaulu tuk chuan ho ang man moro ho watang ka om du to lo ti in atrap ti ngal der ka bike chu kan tinung dona khuwa avot bok nen anung mai theilo le ngal kan khik tlawa voi nga vel ka khik nu chuan anung ve theita ti chuan laubak lengin kan ar kan na in lampan chuan kan ho taringot kan va then chuan kan hrian te ho chu an lo om thapa kabial nu chuan kan thil ton te chu a soi ngal mol bok chulai in chu tlem lai de watanga an soi ran ve deuh thu an lo soi chuan mak ka ti hle mai khuwa a ka tam lo bok nen an soi ka lo hre ve mi alova a ma kha chuan ka hlau lu tuk lem lo mi hringin min ti buai ani ka ringa ma se chutia a ran thu an han soi ta ka chuan ka oi ve ta khop mai putar thu ni om tak kan mu kha a tuan randan em te kha mi hring pa ngai ni thein ka hrelo atuk Christmas zan in khom bana ka thian pa nen fia turin kan vakal non le ngata darkar ni zet kan om hnuwa po eng thom ma kan hreto lova ma se kan hodona in hnung lama chuan kuk zeu thom kan hria kan va en kual vek po in arinon to si lova pu tur ber po kan hrelo engma thil hlo om kan va tong talem lovani urlok zana ero sahel ka petman lo chi kha ka ui khop mai ton hriat lor khom ben puyanu collection ka thian pa thla in min to hc a shilonga lekha zira ka omlaya thil thengani a inte luin namdang nen kan cheng du nani hostel fee atam tham e ma wangin kan school atanga hlawak lova in kan lua
namdang ka classmate tho hian min ron fin ve a ka in lua pui pa hi a fel khopa ma se rui hlo lam hi adu ve e mawangin ka fim khur angai changa tam khop mai school te kal tluang chho ve zelin exam chol kan nei ve ta ka thian pa chu an kholama chol mangina ho a katan han ho ve kha alak lo ba ka poisa sen a hau taka wangin chak em chungin ka ho ta lo zana ma ni chawa han ria chu a kho har thlak du in ti turpo awang du khop mai keima in kar khat ka ve ta kar ni na atang chi a hian thom ka hretana zan khat ka mu chu ka u far chu ron in play in A7X la hi aron in play ya ka thian pa hladu berani ti ka hrechiang khop mai la in play chu ka offer tanga minute nga vela chauka bungbel chu atlari ruma ma ni chawa kani bok nen ka phok na sa hle kha chu neila ka thlok hlavio in karing chauka arik zo chuan bathroom a tui in herri ka hre chhun zom ngala enemo fi apo ka chak lo sleeper nugri shai thom chu ron hnai zelin kamut na bula ron thlen chuan ka hlaulu tuk chu ka lo in lukhu bringot kabula chuan dingan hian ka hria ka puan chu ka keu ngam thlot lo a pa lo thei khop mai ma se ka hlau maya ka indem hran lo kabula ding ninge ya ka hriat chu kongkalam pani na kal phei ti hriat takin asli par chu a in hnuk ri hruya thom chu are fel vele ta sana ka en chuan dar thum alo ri trep to muthil zui a har to hle a zingdar saria ka phone na lo ri a ka pick up chuan ka thian pa ka in lua pui pa chu a odi thu min ron hrila katan an kholama kal a hau tak dona wangin ka kal talovani a tha in min ron tlo nge ni in ka hria mamit dai hi chu soineu newa thin ti chu ka hre a ma se ka ton ve lem lo wangin ka oi vek big lem lo mamita chung ko thila wangin thim theta ka tlan thla a dorin hongte kongkama alo la wangin thu cholin muang changin ka tlan chuak le a tut ka pel chho ve fe to ang khokar kongpo ka tlan thui to khop mai tik mun ka thlen chho donin kamis poltrial ha hi tik muna chuan ka light chuan a chhun fu a akong noila mero ka mu thei ha ulo ka tlan zela akal ve zela a thok ni mai te hian ka hria motor to tura lo wangin ka tha po amuang to me ulo tik mun ka pel nuwa chu pa chu ambo ta daya kong sira in ni lo din na chu ka thleng chowa ka tho huai mai meite zu in ka din wang nuwa ka in khal chuak le ta thui vak lo ka tlan le nuwa kong sira em phur ka mu a chulaya te chu an ni ringin kapu khoila mangi kaldon ti in ding me win ka bia a putar lam ni in zanrei to a chu tianga ama chawa akal chu ka khonga ya ka bia ani deu ber chu pa chu aron hoya anui vuruvura a mel chu arap ngei mai a cher em maya ka hlaudan em kha bodai theila ka chak ber kitilaya khian ka kaldon ti in thum de winaron tonga mi hringa ni lovin karing ta khop mai karil ru chu har reng ma se ka che son theilo chu pa chu ka bai ka ron chuangin kalang ti in ron tong le a ta hrui reng ka nei to lo ka mit sula ka khop mu athim ngal vek ka har le chuan kong sira scooty khal tlei rol pa ni in min lo boi puya ka chat thla min lo ngai le ngal ka thil ton tlang puite ka hril chuan helai mun hi chu ram huai liam kon thina nia midang pon an tong thina lom ti in min hril heta tang hian mami thi zanlama chuan ka tlan ngai talovani hospital ka duty laia ka ton hriat adiki security guard ni in gaini wat bi ka duty thina hospital hlui zok kha ani nge pani zel duty in gate bula kan duty thina tule emergency ya po kan phar dor mai thin zan kha chu damlo na zual ho da na ICU wa mi thi an oma wangin bungruale atul thiarin kan buai puya zandar som pakhat apel to wangin thompo are khop mai building chung bera damdoila ka ngaya wangin ka chowa ka hnunglama ke pen thomin minzui char adoi chi kani boka ka hlaulu tuka atlanin ka tlan chho char
chuk thak le ka hupur khop mai ka duty pui chu walkie talkie in ka bia a ka tong ala se thei reng lo le ngal hupur tak chungin ka chuk thlata a ke pen bok chuan min zui thale chara ruang da na ka thlen chuan tuma an lo la lo me chetap thom ron thutin ka phuna salutuk chu ka tluteu hle mai trap thom chuan ruang da na in chu akal huala chak taka tlan hi a angber chet na chang po ka hrelo ka khong vek ani berin ka hria ka duty pui chu aron lut hlola min biak na po ka hremu man lo pona min kai chuak ti chu ka hria tuite min intir nu chuan ka har ve deuh thil thlen dan te ka hril ngala ruangan ron da thlak to don thu te min hril bok naw nei na uat lama mamo da angai thu te min hrila kalpo ka phur to lo khop mai ruang te an ron da nu chuan thom po a re felta naw nei na uat lama phein ka chholam chuan zun in bula mei che pakhat lo trap hi ka hmu a mithi chung te an ni ringin ngai tha takin ka chowa ka hoi thak le chuan mei chia chu alo om to mi alo lau na in min man hne boka ka tlan chho buan ka hnung lama hian min zui ni tlatin ka hrele ngal gate bul ka thlenin are ve chawani mithi an om hian thom hi hria tur om le zau thina doi deuh tan chuan huai sen a har khop mai kanu a thian nu in a room thai mami sangni sompanga borvel khanita in ka hria kanu in min hril ania a soidan angin karon soi chong mai ange ka thian nu nen hian tleirol rual chhovin pasal kan nei thlengin kan in kom chowa khodanga an omta ka wangin kan in kom tameu lo zandang ang bokin mudona ka in buala kan pa leng alola holo wangin kan fa te le khazir lai chu in bual kani kan bedroom pon lam chu kutaron zut pheiti hria takin ron ri a narindik engei ti in kan fa te chu ka awa tu man min chang lo ka in bual sok soka bedroom ka chua chuan an lo mu hil veka bangron zut tu kha tunge niang ti in ka ngai tu azui ngal ma se hlauna kala nei lem lo ha te ka no zo nuwa pindan lama ka lut pheya ka fa te mu chu ka wasiam tha lekha chiarin khuma ka boka kalo mu thu ani che kang chu ka ke chu kutwat tak hian ron mana ka har chiang khop mai khumong lam ka ena tuma ka mulo kan pa chu alo ho har e ma wangin ka thinarim tun le ngal puan sinin thoma om le hlauru takin ka meng kara ka hlau ange in kan chauka a mian om ti hriat takin tuite chu a in her ri a thleng han sil ri te veikual sekle achanga han thole kok thin ri ka hria ka hlau to nge mai ka hlau ti pi alamani thoma re nu chuan kan khumlu a hian ma sang ti in min ron aw ni mai hian ka hria ka hlau lu tuk chu ka in lukhu pa har sataka thori in aron chhun zom ngal ma sang ti bokin min ron ko le a ei chu khoilam ka trapur to kan khum chu lir nging ang mai hian a in soi dota zun ka che lo chau thosi len te chu khoi tuan om ti hriat takin a ban te chu a in soya kan pa lo ho har lu tuk chu ka thin ri mai po ani to lo om sela chuan ka chum bor to zokang chauka le bedroom a thoma om reng nuwa kan pa chu aron ho a ka in lukhu paron keu honga kalomeng phok na salutu ka mu chuan thil om dan te min zota ka hril ngal vek kan pa chuan I thian nu kha keifang da ya an accidenta a thijinga telve a naktuk lama kan lan ve ngai don ani ti in min hril ta a mut muna chuan ka thian nu chuan a thi ma in min ron tlo alo ni mo ti in ka ngai tu azuya ma se in tlo a chuan thleng zui lo tura ka du ber ani ta ve ang ka thil tona ka hlau ber alani kan tumbuk khorna ram huai in min zui tuirini kama tumbuk khor tumin mi panga vel kan chuk thla a ni asat e ma wangin thlam lo om ma sabera cholin ti te vorin kan nuya reitok kan chol nuwa tuirini lampanin kan emphur thevin kan chuk thlata changel munte jong kualin kan thompo aring khop mai kan in avin kan kukroi roya
chutia lim taka kan in outlai chuan kan sir lama ron hei ha dup kan hria a kan in en rual thup thom omna lam kan en reng lai chuan kan chak lama chuan ron tlan thlabuan buan kan hrele ta tu tak ni angmo ti in kan phuna kan tumbu khor lai chu ti chhun zomin kan in besep sep hloma kan tui to mol lo chhun en lai ma ni se omanuam to lo em chan ve theu kan nga hnu chuan ko nga chopila hetia kan in phur kwal reng chuan ngong ana du e mai ti in kan in zui chowa kan hnung berakal chuan man mo te u kan hnunga hian min zui reng ania a room reng bok ti in aron kat chonok noka mi pa pakhat chau kalpui kan ni boka kan sarak teng tung ngal kong in zon chop le tul pikalut kan ni bok nen kala sot theilo a changin kan tlule hol thin kan mi pa hruai ve ber la lawa nei ti hriat takin nim te chu asam chhobor bora kan hnung lama thoman soi chu kan hre ve ta nim ron pal buan ang mai hian aron room chho hut boka kal masak in chu in kan trap lo chau to kong chu kan thleng chho ta kan kalna hnu kan en thlak chuan nim chu aron che chho buana ma se tu ma ron chuak tu re ro kan mu hau lo mei cherual ti taka kan hlau thu kan in hril mol tumbu po khor chhun zom lovin kan ho tanal nalani mi hrang le sa hrang an in tong he thu hi MNF sipai ni thin kapu in min hril ani a angai nomin hanriral mai turatan ka ui e mawangin karon soi chhonga nge kan khuwa hian pasal thani phu dara a oma a huai senin hlau anei lem lo a hoi homina tom ngai a sa po ala theile mei thai fa ani awangin a in kil toi thina ma se anunin azir mawangin tuman kan musit ngam haulo rambuai aron ne chowa dara tenen chuan mizoram tan ti in rammu turin kan chuak ve a battalion khata kan om nge buar pui rama kan om lain dara hian sakei sumriat zetaka pluma kan mudu hlom ngei mai ama la chu a in thiam love moti mai tur hian buka alut daya kan battalion a samin hlui tu ber ani bok nen kan za in kan ngai sang khopa a thu soi hi chu kan ngai poimo mai thina ni tum kha chu India sipai anlo nai ti thu kan dona wangin lambun turin battalion 5 te omna panin kan in siama ni khat kal ani awangin chol manglovin kan kal pura pathian zara tluang taka kan thlen hnu in India sipai tenen kan in kapta in hliam chu om ve nual ma ila tuma ero in nun na chan kan om lo thung in kap lovakar thum zet kan om hnuwa chang el zol lama kalangai don thumin hril hnuwa dara ho chuan chang el zol lampanin ram hnuai chu kan zo le ta ram hnuai a hian zan som ni zet kan riak nge tlai chop me zongin dara chu awak chuaka khothim theta po alola holo wangin ngai venturin mi panga kan kala a hnu chui zelin mual ni kan zo hnuwa lui kora sakei pahni le dara lo tludun chu kan hmuta a sakei chu anupa an ni nge yang pakhat zok chu alian thakop mai dara chu kovin tuite chu kan han in tira liama nei na sa ti hria tak hian atak sa chu thisenin abual khat vekani a mai sakei hamna ti hria taka thler duaite aban sakei se na le amal pui thler te chu ena hreom khop mai aron meng dira nangni in ni mo ti na phun sepa amita ching le ngal buk lama in zone phein kan man mo phei khop maya buk kan thlen chuan dara chu ron meng dirin tuimin peteu ti in ron phuna na chhok na te kan kenve ang kan pebok atuar chel kan vati te reng zanlaya chuan para local te ti in abula ka thu chu min ron awa ka in son phei ngal wat hetiang hian sakei nen anin to dan chanchin a soita a vahrit thom ka hriata wangin thom dim takin ka ve pheya silai meri ka ngam lo wangin thom ka dim khop mai ka chhak lama chuan ka vahrit ve chu ve tu an omta a khuwa athim chul to awangin ka muchiang thei mai lo ngoi reng chuan ka thuta a thok le khata sakei lian zet thi aron tan chuaka ka in ring man lo min ron bo thuropa ka thlang lama kan lum thlata a
kan lum na lama ka ban veilam hi ka tina nge lui te kha kan lum thlenga lungpuya chuan ka chem phorin ka ding ta a sakei chu aron room thla hum ni mai in ka ria ka zo na ron thlen ma chuan ani ko panga omani boka min zuan sual a hlawani ma na aron zuang mai lo ka in ring boka aron zuang chi achu aluwa kalo sat fu chat khoilama tange ti po ka hriat lovin sakei pakhat aron langle thuta kamal puya aron hap thut mai ana ti hle ma ila kadin munchu thi le dam ani awangin ka chem chuan rem lovin ka sat chot chora ka sat na ve aniang chu thlang dewa chuan azuang son ngal ron in her ngalin min ron zuan chhun zom le chu ani ngal mai ka ban veilam hi ala fu le ta thi sen ka hlo hnima wangin tha hrui po ka nei to manglo thei top tak mi wamin han thing chu ka mit sol thei ka mai te chu ka in veng man meulo atin hriam tak chuan arem na lai laya min ham ani mai hian ka hria kanu o in dara tong ta che ti amin lo awri ka hria chu chuan min ti har ta sot mai sakei chu arem na lai laya ka sat ta chor chora ka sat lumem ti ero ka hrezui lo ti in min hril ta a huai sen le tur chhel kan van ti tak em ka kala hun to ani ma na followin mual kaliam don chu ani siale ti ina thoko ko ka dara hi jinglam varjian dona a nuka chatta ani mi hrang chuan sa hrang boka liam pui ta mo ti in karil ru akal thui khop mai aruang chu mun rem laya kan zalta a mi hrang zora man den chu ma a mualiam ta te jinga atel nge yang